sirin phone chu data zong zong a bo veka wangin evidence tan a man tlak lo thu vel an lo soi hawa pongpopin chian anaya chumi hne na a siam tir tur thu chu a soi bok nabi ril ruha mel ema wangin sende chuan tinge ti in a chana zota win wanga ni ti sha in pongpop chuan jelatan an phu ve ve ti in soi zui bok nabi in atwar tu ve thawalo mani ati po chuan pongpop chuan atwar tu ani chuan ani ti topi tumna a hian puitur che ani lovem ni atlan bo theina na pui reng zok lo hian ati sak nabi in adu vak lo ti a chiang reng fin fian na chau zong tu le win chung changa in rol ve lo tur chuan shelin ruma thin rem takin a lu sana win chuan fi che chu doctor lo ko sakin doctor chuan du ang taka ala che theilo tur thu chu alo soya win chuan jung hne na we shil lo tur le tu ma ruma lu tir lo tur chuan a shil mol mola pongpop le sende te lo lang le in pongpop chuan nabi in win a chan tat na chan chu shathiam lo hle in alo voina sa hle a sende chuan nabi in ama ang che a adu thu le ven him adu thu chu asoya pongpopin nabi chu angai anga a hmangai lo thu le hun kal to ani thu te chu a shil fia ve le chhonga nabi chu chanang chawa angai to thu chu asoi zui bok sende in awai mai lo chu ka fia thei ti in ki satuma chutia anin chhai ve lai chuan mi pakhat helmet khum hian lo khoya tuma sende chuan muhmanin pongpop chu awa chan mana pongpop chuan helmet khum pa chu vua in antlan chhezui nga la sende in achana wang chuan I du om lutuk ti in an lai dun ve le ngota a hliam vel chu pongpop chuan a tuam saka sende in khatia an lo ti ngo chan kha she thiam lowin mi mei chia a chwa pui le ami ti te mi ril ru atina le ami ti te chuan a zot kwal chama pongpop chuan alu lo thing ve zel bok an she thiam lo dun hle a sende mang ang chuan film khur tur a shilin akalna apianga chan shwai turin a shila ma se pongpop pero in chian ama mo lo thu le belnu zo ka du thu in lo chang dai sende in she thiam lo win lo khoi tum le ta cha sela ti in a hawa pongpopin voina min chan ang khan min chan le theyalom ati saka sende in nabi adu anga angai tlat wangin a oi du lowa ma se pongpopin a thu takani ti a sha tir mol mol thung abianga a fob zeu chungpun rin har sala ti in sirin phone siam turin alakal san ta thawa we lo langin fi chat mu atuma room atanga win lo chhuak chuan amu thu shilin alet le a winin codingin until soi zam turin a shila we in kadam lo ti in doctor mudu lo thu bok chu alo soi le win chuan pum har sa ti takin adam lo ani chuan mi atinat lain har fi mini om veka mi ti in a zota fi chat atina thu le nabi le sirin phone bo chungchang zong zong te chu a soi chhuak zui bok ma se we ero in a sha lo thu in lo chang apa bawzana nabi in sirin phone a call thu le apa in a chan thu alo soya apa in sirin phone a chan lai chuan an ina we a om thu a soi chhuak boka we ero alo la tang tla thung winin a thu zoma doctor mudu lawani chuan nabi puin jela ada tul thu chu a soi ta sak maya we chu la zam hau lovin ti ta che ala ti zui zat maya we chu aruma valetin sirin phone chu awazong chiama a hmu tak lawa wang chuan we na ring hlel zui bok man mo taka achwak chu nabi phone mangawa mu a nabi chuan pongpop an lo khoi tum chu sha in police ne na report turin alo shela we a hmurwal chuan ati tu chu kan bul hnaiami anyang ati zui zat konlanda lo lu zui ve ngalin win mu atum thu chu arun soi lu ta we po in cher chai fanu ani ti asha chwalin man changkai na om ti sha zet hian alo hlim ru em a in chunga chuan kaulutin an pali chuan an chu hawa kon lada chuan nabi bula apa in klapatlo tur thu le nabi boy puya du thu chu asoya we in fa anei nuwa amu tur thu te chu lo soi sak ve ngota winin kon lada bula inklitur local nge ti ya zo chuan kon lada chuan angai thu osam te hian lo soya min ngai ve lewa mi a ti zui zat
nabi chu alo meng thip kher mai a thona la kalatum kon lada in nabi chu kanu ti in a kaului saka ka thian ini si lawa kaudan tur che ka shelo a ti deuh mak we in alo pompuya win bula kom hlim turin a ti zui bok pongpopin sirin phone chu siam thatir turin a thian pa bula alo keng boka nabi in fi chet mu atum jung lo chhuakin winin tu ma mutira phal lo thu chu a shila nabi chuan bazot fia turin avakal ngal win chuan apa dam samri lo thu chuan lo soi mai boka kon ladanin anin kara engma om lo thu chu a shil zui zat bok ka fa te nu la ni mai tur hian min ngai dan adik lo ka du hlei nem ti in abianga akis le zeu peka we chu sirin thlan lo tlo vak vak pa chuan nabi a hwa thu chu alo au chwa pui vaka farfa ya nabi in sirin phone na kolani chuan atana hlo om thu lo soin we chuan a in soi thiam dan tur chu alo soi mol mola farfa bula sirin ruang da fel fai turin a shil zui bok chercha yin win lo kolin a in rol lo na tura lo in rol to lo turin a shila a thil ti swal winin a phawlana wangin a thin rim hle ni turani win chu avo zui mol mol boka phone da nuwa an club khartir mak turin a assistant nena chuan a shil club a chuan boina alo chhuaka police an local bok mi tu in emo diklo taka in zorna om ti in report an lo siama cherchai ti ani bok cherchai chu lo langin jojo ne na changa thila sha tho chu alo soya jojo la chuan win bula ngai dam dilin cherchai bula tu ma ne na soi lo turin ka ti renga te chu alo ti zuya fini in do ta soi ti she rengin lo soi fel tu ma se omzia omlaw police chuan an shwai ta hloma chuti lai chuan o min win lo kol document poimo te abau thu asoya chercha in kol dong vele chia abyak pa hne na chuan document chu halvek turin a shil zui ve ngal jungin nabi in turbok nute aron pe a naute ta na chati ina intir ma se jung le nabi chuan bong nute ya chuan we in thila pol le ani ti rengan she si law nabi po dam doiwang chuan alu ron haile a pongpopin sirin phone na data te an mu chwale vek thu soin aron kol zui ngal phone na chuan win anu thi lai te chu alan vek thu asoya pongpop chuan engkim mu awangin bolo theilo din hunna a omani hi a ti zui zat sende nen kan lo ka lang ti in an chhuak zui ngala nabi po dam doiwangin alu chuna lo ti em emin chemte hum chungin we in nabi na ti taka omlai chu awapan hnai boka nabi kuta chemte chu pe in min thadro ti in a shila I unaw nu in a en ring che so a ti zui zat bok nabi in dam doi e wangin thila muswa le a pona sirin chuan we in a tha thu alo soi chiama we thaturin alo au vak vak bok nen nabi luna to si in a takanilo a ti pon avek to a we in nabi lo fui porin sirin a tha dan le a tha thu mol chu alo soi ve mol mola nabi chuan ngai thei talawin damdoi chuan alwa ne to bok nen we tha chu atum tamai we chuan rem changa la in nabi in tha atum thu chu a au pui waka jungalo chuak ve ngal bok nabi chu chhuata tu in ni khoshelo chuan om zui ngala pongpop le sende po an lo thling ve ngal nabi chhuata tlureng chu an mu a jungin nabi in we chu tha tum kamitin ka mu vek alo ti ve boka nabi po damdo ina an shwai zui ngal damdo ina chuan winin alo mu zui ngala sende chuan nabi in we tha atum thu vel chu a oi lo thu lo soya win bula fin fiana an mu to thu a soi zom zat bok pongpopin inu thi zan khan we om ve inu thi lain a en reng engma tilawin ti in win ma a chuan a soi saka farfayan we lo che tut tut lo turin alo shil ve boka we chuan jelu adu lo wangin anga theilo thu chu alo soi ve bok farfai bula sirin taksa wala chhuaka da chatur chuan a shila winin kongka alo kik ve le cha bok we chuan nabi in tha atum wangin a hlo thu a soya winin a unaw nu ilak saka wangin a thin rimani nge yang alo ti video clip a en vek thu chu a soya engwanga anu chan lo en ring nge ani chu a zota we in a hwa thu a soya
eng lai po a were in a hmangai ngai lo thu le chia hlo ang ba ka a en lo thu a soi chwa ka min huat ka du lo wangin ka shil lo che a ti zui zat bok apa ati na chana zo zui le bok we in alo nya la wang chuan thlan tur dang nei te lowin feature juma a kai lu ta feature lo har reng mu chuan atal boy ta khop mai in soi fi atum nya la winin angai thadu to law winin kol dongin sirin rangan mu thu an lo soya ahma awe thu soi sirin rang omna a soi kha alo she pha chu ni in we chuan ka ti ani lo ti in arak cham chama anma ni min ti na zo ka lom engma ka ti lo ti in a au pui cham cham bok ni kho she lawin a om zui ngal boka damdo ina chuan sirin rang ngei ani ti police ten an lo soya we chu aron har chhuaka ka ti ani lo ti in a au le cham chama mi a ang mai na om kwal vak vak bok sende chuan we an laman lo chan chu she thiam lawin pongpop bula alo zwa ko vak vaka thu zo fia adu lo wangin ati der ti in a soibok pongpop chuan in beng dai tur shelin nabi lo har se a uthi thu sha se she uma tilu tukang ati chuan nabi chuan lo sha in a chhong hle boka doctor ten we an lo en tur chu ka ho du ti in we re tunge en ko lang te chu ati chama ho te chu atum bok winin abeng dai deuh nuwa chuan an mutira doctor te pon tlaya kan lo check up ma yang ti in kalan tuma winin azo chan chuan a shat na tlem a lo thu chu asoya nabi chuan twal thatu ti in ron luta we chu khoi tumin vapan win le bidang te chuan an lo danga winin tuna chuan a chhon em awangin a shat na a hlori ati chuan nabi chuan lo oi lowin ilem chan kha du tok ro ti sakin engma isha to lawani chuan ka shil li ang che ti in athil ti ho we re le siri na tha thu te feature tha tum thu te chu har sa ti takin chap chung chuan a soi sak saka jela da nge tum thu chu a soya we la chuan we ri a thi mo ti in alo soi ve hu a nabi chu thin rimin we va khoile atuma we la chuan ka ti ani lo tu ma ka thadlo ti in nabi chu alo rek we chu a aule vak vaka nabi aruma kirin win nin mu atum chu pongpop chuan alo phal lo na sa ini mi a kha va boy puile to ro ti in dang bet tlata sende in anuk chuak nabi chuan ama nu ngei thatu so engtia en kol thei nge ani ti in azota win chuan nabi chu kwa in aven him theilo thule a chak tok lo wangin ngai damadi la nabi chuan sirinin damtir tura angen lain we in athata win ngen na ati hlotlin bik na chan tur a sha lo thu soin we a tak tak lo ani ti fin fia na zongin jela ada ngei tur thu chu asoya featured ina chuan police ho nen chuan an lo ti ti a chung changa ti derani chuan a case a result tur thu te chu an soye farfai chuan a ru ka we lo mu atuma we chu jung chuan a ompuya phone mana du awangin we chu a der le vaka arak vak vak boka baju ma kalin farfai vakol ngal farfai chu local lo tur shilin police nan zui thu chu a shil zui ngala hetia ka omzel chuan tu man min khoi theilawang ati zui zat bok win bula a hodu thu te chu a shila relukim lo ang chuan ala om char char bok win chu ko in atet la ya athil sak sak chin te chu a sa a nabi valu chuan we nui mel chu a mu mai lo bok nabi chuan win bula we bel chwa atum chan te chu awazot win chuan sirin thi chung changa engma fin fia na an la mu lo thule farfai ti po alo ni thei thu chu a soi chuan pongpopin thil chale chalo thler sang theilo tur khopina mi ini chu I hmangai ati saka wela chuan tu ma ka thatlo ti in alo chang ve tlat boka sende chuan hetia a chun zom zelani chuan a zalen thei mayang ti in a soya an thin chu a rim hlom em bok farfain ama ti vek anga a soi ni chuan a to vek ani mai ti in pongpopin a soi zui zat nabi chu beidong du lawin farfai zon chuange chu atum bok cher chai chuan afanu kon lada bula win muto lo tur chuan alo shil zui ve boka kon lada ero chuan alo du lo na sa hle bok
kon lada chuan min du lo pawh ni se ka in duh ti rang a ti tlata a duh hmuh ngei tumin a bei tur thu chu a soya a pa bula nang pawh a nu hrawn i du em kha tiin a soi ve sak nabi chung chang an soi lai chuan nabi chuan chair chai chu alo kol zui zat klapa chuan nabi chu thok le to in chair chai chuan nabi alo hmu nabi chuan thu tak zeta thila soi tur thu chu soin chair chai chu a ki sa hei hi ka thu tak zia kalan tirna ani kha ka bum to lawang che a ti zui zat hetianga minru don chuan i du du ka ti sakang che ti in nabi chu a shila nabi chuan we chung changa thil ti fela du awangin farfai zong tur chuan a ti izong hmu ni chuan we jela ada tur thu le a hnalama po melma anei to lo tur thu chu shil zuin kalatuma cherchai chuan potle tin nalam chung chang enga tan ma ati lo thu shilin nabi chu ki satuma nabi eroin kathil pek tur che chu i thil min ti sakdana zirni ro se ati ve mak nabi in cherchai a thlai chuan farfai chuan lo hmu in we avakol zui ngal we chuan an thu soi she turin a cha zuia ni ni nuwa a hmu tur thu a shil zui zat bok nabi ina chuan pong pop chu thin rim takin ron luta cherchai laka a in nam hnoi le awangin a thin rim alo ni police te kuta da mai ro ti in nabi chu a hawa we jela da adu wangor ngor ni lo thu soin win wanga ti ani thu a soya I feeling te ti bo ro ti in nabi chu a shil a thengil theilawani chuan ama po mang mai turin a soibok nabi chuan cherchai kabula chuan aman thei mai do na lom ati a min ngai twa so ti in pong pop chu alo nar kon lada chuan we chu alo tlo we in apang par don te chu a khoi ngal tur thu soin a tho san maka winin kon lada bula mi khwala boy pui man lo thu soin kal turin a shil so anei khom lai chuan nabi le cherchai an lo luta we chung changa medical report chu en chatura an request na chu ani a we chuan a hlau kher mai nabi chuan ka thu soi pum don nge I unaw nu I that lai video ka play don ati mak win chu lo thawin nabi chu alo shoi chhuaka cherchai ne na an tho du na wang chuan win chu alom lo hle a win chuan nabi chu amali ama din mundir thonga ainda thu le a thlonin apui mai mai lo tur thu chu a shila nabi in a shat vek thu le in rem siam na anei pui thu chu a soya nabi kaltum chu win chuan ko in top sham turin angen nabi ero in we in a thil swal ti man a mu ma to patum lo thu chu alo soi thung nabi do bel chu a ri a kon lada alo ni apa hnai lo turin alo shil bok nabi in alo nar chuan kon lada chuan a beng ta popa apa mai po ni lo win po hnai lo tur a shil zui zatin ata an ni thu chu a soi tangota nabi in win ne na anin kara engma om to lo thu a soi pon kon lada chuan nabi maya tham chungin win ala du zia chu amita alan thu chu a soi ta veka we chuan huana apang par vel chu lo siamin police te na in kota an veng tla chu aning hle a featured localin we chuan very tan pangpar a khoi thu te chu a shila featured chuan very in a chong khum chin la ya alo chan chin lo wang khan ngai damadi la in chunga an lu nuwa we chu in bol turin aluta win le featured chuan we chung chang an soi zui ngal win chuan test chu kan nei tir du angem ti in apa chu azot featured in kan ring hlelwanga ti tir kan ni thu a sha ta chalo ti in win chu a shila an chong chu kon lada in alo shevek bok we a ader ti a sha chuan win le featured chu awazom ngal win shat lai te chuan apa in atan hun anei lo thu le zan lama abel nu nen an boy chin thu soin win en chungin a hmangai hle anyang ati saka win chuan anin nei lo tur thu a soya kon lada chuan cherchai in nabi tan verify azon mu sak chuan anin nei don ti in rem siam na an siam alom ti in alo soi ve bok we in alo ngai thavek ti chu kon lada chuan a shebok we chuan verify chu kol nga la tuma alo tlang theilo kon lada chuan we chu ve en fe in ba chu ma chuan avaluta we bula
I thil ti sual laka changa I tlan chhia theinan I adir ti ro a ti sak we in be tum chuan kon lada chuan alo hne ngei mai banga we chu nem betin a puilo ani chuan ado soi zong zong a soi chhuat tur thu chuan awawa klapa chuan farfa yan nabi alo en reng lain message adunga we hne na changin ani chercha in azun thu a shil nabi le farfa chu in mu in farfa ya tlan che zui ngal nabi in uma se an lo be boy ta hlau farfa motora lu cha chu chercha mi te chuan an lo man farfa chu an lo phwar beta chercha chuan we chan pui thei tu om chhun ani awangin win le fi che chuan lo chanan tum ngei dun ti sha in an lo kal huna a tha tur thu a soi boka in lama we po farfa ko tlang thei lo wangin alo mang ang hle bok